tun rum kan video a chuan kale pate moje sate mal sompi mate lo deuh hlek kan ron soi ve hluai do na kan plan le project te e hai hi ron soi fia kan du na chana chu clear to 10 min lo hlut saka channel engma lavata milar po kan ni lova hai sing chuang lai subscriber kan lo nei ve to nuwa kan tan in hluwa kan project te hre ve ulatin thil soi fia ngai tam tak kan channel chung changa om ni in ka hria a chung anga te po chu ron soi kai pa in kan ron soi ve thuak don ani le number 1 a chuanin kan project chung chang soi la kan tum anga kan om thai ani chuan YouTube a man tur sound microphone ang chi sound ka ti sia mic ani zo kang chu te kan laya phone stand te kan lai thei ni chuan kan program hi ai chang thung zo chung kwa thlir tlan thai zel program thiang nim mu nom sia kha kan thiamang tok le kan thak ang tokin ron chop chua zel kan tum do na chuta chuan thlir tu ten min lo support hle te po angai don ni na langa chu entirna keipo ka lang venga anni pu an langa khatiang khan nuam te in hun nuam te in ron man chau kha kan tum zel do ni ti la ya kha i kan project pakhat chu ni sela asum te po sen de de wangai to do na chunganga te po chuanin subscriber te po kan mo bel zel do na viewers te kan subscriber ni sa te pon tran min lo lak pui zel ulati lai kha kan sei du pakhat ania chuanin video tung changa soi du pakhat kan nei buka in video ya toy thei ma ni ti te in oma soi fo to ngin wifi te kan la po ve lo awangin video upload thi a har sa em maya sei lu tuk po hian kan in siam sak ngai lo tin answer a poi chang chon hril mang lo te poi kan aya alang lo ruama han hrila te poi heng te poi a chan pakhat chu video a sei lu tuk ka lo thin wang ani ya kal puat ati puat maya kha kan la phak tok ri ni ya ka ngai wanga heng te po ti thin kan ya chuanin pakhat le ka sei du pakhat chu description channel description gpay number kan da khul maya heng te po tam tak chuanin channel khut do chu ti min lo tiang ti te kan hlawa mi tam takin an lo tong sa to youtuber tam takin chulai chu soi fia kan du ai kan no pang te ami ho sa mi ro pu yan ni bik lava an din munin hria ten video kan ron siama an birthday ya tele an engem special program ate an thil hanai na tur te ron sponsor te ron ti sak ve te in du thina chunga chuanin kat comment te in ron soya men ron ti ka te comment mi public in chana number hanin da pu pata hi katan po thil number ani lo ba kha comment te ka lo clear vek man lova ka lo en vek lo chang te oma notification kan dong vek big si lova chula ya chuanin anh tin nghe kan soyang tam tak in lo lung oi lo pha thin ti ka sia da wangin in tha sung chung khanin channel description khan gpay number kha ka ron da lang ve mai chau kha ani ya chula ya chu nangni pon min lo hriat sak ula bai sei na nen channel po kan kal zelanga kan lian zel tura te po in bai sei la har san na le boy na chi sang te kan tok ve thina kan tok zel don to ka khove la kan om chung chuan chunga po chon min support lat zel ula channel in hiam chang deuh anei po in min lo support zel ula ti lai kha kan sei du pakhat ani buka chuan tam takin in ti vui vai le in ti taw in ngam lu tuk i hau ve deuh thina ti te an oma chung puwa in hau ngam kan nia kan in hawa hi min lo sia sak ula ka u fa ti ho an nia ka zen te ka u naw nu dik tak te thegin pian pui u naw te thlengin an fa ti an nia chula ya chuanin hau ngam tur po kan ni ve na lai te po oma chula ya chuanin an dik lo le an engemonia kha chuan ka hau pop thina live light te pon mo live light te phai chuanin video han pau sa han ti thai khan ni si lo le chula ya chuanin min lo hriat thiam sak ula kan do tin kan live thai lo kan ti phone chanei no panga hian unstrict member youtube lam hi kan live du lo wang ani lova live fi kan chak lu tu renga ma se youtube lamin strike ve fo maya voi hi strike kan to na ni ta
hei hi a chan pakhat ni per alang chu no panga hian an strict maya chu kai ni in ka gmail storage lo fu la chu ta chon gmail ya warning ka lo don kha ka hre si lawa message ma ka dong thai lawa ta chon min lo warning reng mai kha lo ne youtube lam khan chula ya chuanin min ron strike ta pok mai lai fakha eng theng nge min strike do na hi ni som kwa hi chu anti thina ma se ani ngai lawa ma pokan ni som kwan ti khan August ni hiam min strike August ni som hi panga khan kan life le thai nga la kan life le thai tu kan life le thầy vắt đăng tia kha bây giờ in ringila kan channel te min lo support zelula te tia channel han nei ta ka chon tran na ve em maya subscriber te viewers chung cha nga te kan regular subscriber kan regular viewers te pon tran min lo la pui zelula video share chung cha nga te subscribe bar han zon chung cha nga te po kai ni ya chon thai na kan nei lawa eng ma thil ro pui pek thai cheu po kan nei lawa ang kha kan tan chon in hlue me mani ti lai kha kan soi duwa kan channel tan than hen min ngai in tangkai thina than hen min lo ngai saka mi lo tangkai ya kan tan na thai top lo chwa ze tur khanin ka bai sei chewa kan som le bok chewani chu soi fia du ve lok kan nei wang khan vo in video ron sem kan ye chon hai mai ko thar kan ya enterprise soi kai ta lo loila video pa ngai de baron kala khatia changchung zo ka ron ti kha kan du ve to chu tat taur atan chuan he mai ko ri fiam kan nia ka boy pui ve na sakhop maya ti la ti po kha kan nu nen ti hian thayang ngan boy pui ani ti la te po kha kan soi ve le du bo kan ni ti la ya kha tum kan video a chuan ni te se chuan like comment share kha min lo ti sak zel turin kan ngien buk chewani alo me